tun chuma chuan kumsang hi som pasaria Australia Brighton East Melbourne na tual tha na rilru khoi tak chanchin kan ngai thlau don ani he khwa hian Airbnb khwalbuk pakhat chu mi pa pathum te chuan nein an che nei na room palina pindan pakhat chu manchoi lo ho thein an siama he khwalbuk nei tu pathum te chanchin tlang pui hi an tar lang ma saila anau pangber chu Craig Levy kumsom thum parko paniin a chanchin hi shiat tur tamlu tuklawa ngai zong bulfuk tak ane shia dani lawa angai poimo ber chu poisa ti ila kan sei swalom lave apani na chu Ryan Smart niin Craig ain kumkha chawina upa a Ryan hi chungkupa ngai taka changa seilian ani lem lawa anau panlain apa zongol vei chuan anu nen chwa sanin anu chuan a unau dangte nen chuana engkol ta a anu po chu zuba ka damdoi ngol ave wangin in ngana tlak tak ani lawa apa swal taka wangle an chung ku boruak hi selo taka wang chuan a u mei chha chuan rilrolama har sana nein rilrolama har sana nei te enkol na psychiatric hospital a enkolania he damdoi na changa a chwa nuwa po hian anin chu atana a himlo wangin nu cham ina da anita a u nau dangte ero anu bula an la cheng thungani Ryan chu rol thar aroni chuan anu damdoi ngolve wang chuan anu chu ngolve enkolna dalu ania puiting wap tu omlo na chu Ryan chu adu du dana talin reilawa anu angin damdoi zule azukrui chite nei lam chuan a khoi chhauve ta a pathum na anjinga upaber chu Jason Colton niin ani hi a chiantele abikin Ryan ang lo takin chung ko pa ngai taka changa lo seilian ania kumsom ni atlin ma kha chuan anun po atluang tlam viawa mase kumsom ni arun tlin chuan Norwegian nula Australia lo zin nen chuan in tongin anin du ton hlemaya an pani chuan Norway a letin fapa du tak an nei nge ani mase an fapa apiana changa reilote a chuan Jason chu amizia ein thak lokemoti turin athinaramin akut aram ta hlemaya abial no chu kutla ka chatin afapa nausen mai chau lani chu ashom nok zel boka he mai pe alama hian kholaya le bara te inswala chatin man atok hial chinani thu boy che sang pali wangin korta ain lan to a heng case pali zinga pakha chu ain lo puipa mo hil tuilai chu ahmalama in hauna anei wangi ni doni ahmaya anek chamaya hei wang hian thanga chung chu Norway tanina atanga tanina changa achwa nu hian thunei tu de chuan Australia an thon hota a hemi nu hian abial nu le afapa te chu ahmule to lawani ome Australia hian a chiante pahni Ryan le Craig tenen hian anin tong ta ni an chian pathum chuan Brighton isa inwa in room pakhat ol chu manchoya lo thei turin an siam ta a an khwalbuk siam hi zan khata khwalbuk dangte aya tlom zokin dollar somthum choya lo ho thein an siama he wang hian an room ol lo tu po an nei ve zu thin ani mase an khwalbuka chol to tereng reng chuan an khwalbuka chuan chol non an du to ngai meu lawa a chan po aral mong lovin baurak chu engamoti tak hian arit ni in an soya Airbnb website lama po an khwalbuk hi athang moi lo hleya review a chhle bokani chu khwalbuka chol to pakhatina review a zya dana chuan damdoi le zu ne na inchia pya khwalbuk ani zate inti boina le ring tak taka invin thoma tamin thla amwang lo hleni ina soya he baka hian khwalbuk nei tu te zinga pakhat chuan a pindana abungra pakhat aruk sak thu asoi bokani pakhat dang review le chuan he khwalbuk a re ai chuan to $2 somnga mana mani kutna taka chuta emergency hospital area po athan umzok tin azia khialani heng review te hi dotani arin umlo hleya a chan po he khwalbuka hian police te hi anlu chuak jing hlemaya a chan po akha to ka inti boina a thlena wangin police te hial anin rol angai thin wangani October tha kumsang ni som pasaria chuan Ramis Januzi chuan khwalbuk chu zanthum lo atan abuk veta a
Ramis hi kumsum thum paruko upaniya abial panen kumriat anin zui hnuwa abial pa chuan akop ti sha dawangin an chendu na inchu chwasanin anure pa te abelta a mase patling kumsum le ral kai to nu le pa te bela mani pawla in le lo te ya soitur nei lawa a umte chuan anun chu ahnung to zongin a hmang ni in ain ngai tira shiomati in abial pa ne na anin chen rilrona nen in hnemna le hadam na tan zu le damdoi chu thlangin abel ta chot maya karlova angol ve zui ta der mai ni afarnu mangang chuan tiluina in angol ve na ta chanchuak theitu turangai damdoi na chuan ada luita a mase omzea om thei chong lawani arui hlau khoi chuan an chung koin kar ti chain ina chang chuan an no chuak nge a thin rim chuak ti po sha lo chuan anin chu a chwa sana riana tur dang nei heklo akara chuan a rek mai zela mase akara re reng ringot mai po a ha dam thlak lovin mut alo har bok nen manchoya riana tur room song kwalin atlom Airbnb chu mufoin zanthum riak tur chuan abuk ve taroi mayani ti chuan Ramis chu ariana tur khwal buk lama chuan abung ruate nen chuan akalta a chu ina alu nu rei lote a chuan chu mun nel om tak ani lo ti chu a she ngal thwaya mase poisa nei lawa ina nei bok si lawa du thlan tur nei heklo chu muna chuan zanthum chu a hmang ral ve ta a chho alo hun da dera Ramis chuan angam tlak ve ber arwal puine bok krek nena chuan cha o takmeu hian poisa anei lo wangin nitlem te a thlona lo omtir cham tore na nge na ma se krek chuan a theilo thu shila ala omdu ni chuan poisa a choibel angai tur thu ashila Ramis chu a thlona aruma om chuan mi khwal dang man choin an lo tir theidon lo ti chu a sheve karani ma se Ramis chuan chingchi chung chuan a khongai na angena a phone a bank balance chu a intira dollar ruk chau alo oma chutia cha o tak mewa mi pa changkin to mevin a kumrwal pui adil ta ka chuan crack po chuan alo khongai ve ta nge ni kar kha chung aum thei tur thole a bak chu an swan chwa nge nge angai to thu a shila Ramis po chu lom tak chuan zanhi dang chu a hmangral vele ta a mase zanhi nuwa chuan crack chuan aril ru chu thak thotin ahma a zanthum are naman baka abak athlona are naman nen lam chuan petur le room chu chhuasan turin atitamaya ahma a alore naman nen chuan dollar zani le ti chu abatowa atum ai chuan arya man chu a choitam angai don ta ni October ni somni panga kumsang ni sompasari aniya crack chuan Ramis chu abatlak tur le room chu chhuasan turin atile ta a Ramis chuan ngengol takhian reilote tal omtir turle achwa kani chuan kholaya bak reana tur anei lo thu asoya mase crack chuan paisa anei lo ani phei chuan rei umlawa chhuak ngalwat turin awau khur khura darkar tin deuh tho chuan crack chu Ramis apindana chuan kalin abatlak turle room chhuasan tur chuan a hanwau china Ramis chuan darkar khat don lai an khongai na angin hialani poisa anei lo ti chu an mit ngei muin kholaya bak riana tura nei lo ti chu shema se an beng khondu tla silawa heng khwal buk pu te hian hemini nge hian Ramis swan room chu a chwa san ngei tura nei tin thu an ti to towa chuak satlia mai ni lovin aba po atlak ngei tura ni an ti bokani tlaida ru vela chuan Ryan le Jason chu popa zoin turin an kala Ramisa chwatir tungchang chu Craig kuta andani Craig chuan aruma Xbox game khelin akha tokin Ramis chu abatlak turle chuak tur chuan a hanvau china hunaliam le deuh nu chuan Jason chuan Craig chu texin Ramis chu chwa atum le tum laute azota Craig chuan an siam mek thu chuan a chang le ta Ramis chuan athom hno le bungrua te baka arum ati fel chung chuan Craig chuan rei ate hle maya Ramis chuan ati luinin angai hialani atopa chuan Ramis chu Craig room a chuang kalin room chu alwalu donang khan ati fai thule andu danang takin a fayem ti enfia turin atita a Craig chuan a enfia nu chuan
adu thu asam ni ngei turani soisel na anei lem lawa Craig chuan Ramis chu room chabi adil ta a Ramis chu ading ngoi tareng maya a hnuwa chuan rontong chuakin ni hnih liam ta khan kholaya damdoi atilai chu police ten anmana a room chabi chu police station a aum dai thu a chei chuan Craig chu apwa ke lo chau ani to chu room chabi an mu ma lo chu an room a chuan mi khwaldang an thleng thei don lova an sum mu na a top don ti na nia Ramis chu ring taka au khomin chongkam tuinai lo zet chuan an khoma police station a chabi la tura an kalte ani ngot lo chuan chu room ruak chu midang an lwa ho tir thei don lova an thian thum la chuan police an ngai nat lo em awangin an kal don lo na samai sia khin ur tak chuan aba chu tlak fel turin adi tuar tuara Ramis chuan pona a chhuakanga a boss chu poisa pe tura angen tur thole ani lo poin a kauna ron thun mai tura a shil tur thuwa soya hetila hian zandariat ari towa Jason le Ryan po an lo let le towa Ryan chu in chunglama aruma chawa Jason le Craig chu chut khomna pindana chuan an chuwa Jason chu Craig ai ma chuan a thina urzwal hleya chut khomna chuan Ramisa pona phone mang chu an lo nga kani Ramis chu pona changa in chunga aron lu rwa chuan Jason chuan alo an khum ngal chiam ma orol top chuan chungkam tuinai lo zet chuan avin tuar boka aba chu tlak turin ati bokani hemi te hian Ramis hian akauna poisa anei lo zia an mit ngein an hu ve veka chungkam chetak tak le orol topa an vinawang hian khoya changin nge poisa chu local se anti ni miswal tak sha thiamna nei lo an ni za chu a sha thei mai ome Jason chuan thinrim tak chuan Ramis a mai bul se ta chuan au khuma chuta patling thankin to Ramis po chuan a do thei bik tangang lawanyang chu Jason a soidan taka nei tak chuan Jason chu alo melta a chu chuan Jason a thin urna chu ti sau sangin in sum lek lo chuan Ramis a ngonga chuan a kwai kun thuta Ramis lu a chuan a nekta chur maya second nga vel leka chuan Craig chuan ronzom ve ngalin an pani chuan orol top topa awin Ramis chu an beita a Ramis tan chuan beilet ngai na om lawani in chunglama om rain chuan an thom shayin in hnoilama chuan a chuk ve ta a thiante che dan a mu vele ani po chuan Ramis chu a khoi zom vele ta a an pathum chuan an beiron ta ni Ramis chu mani indang thei po ne lawa chhuata chuan a thlom topa an khoina le ngai sakna chu atwar top mai ani athi sente chu chhuata le carpeta te chuan a perawangin mi khwal thlenna tur alani wangin abal tam main ti hin ponlam hwana chuan an shwai chhuak ta a Ramis chu dinpo ading thei to lova chuta an du thalin mun ti bal hlau taka chet angai to don lauti shain Ryan chuan Ramis abo pani chu ake pania kher betin wrestlinga anti chinda nang khan alok tatlat maya Ramis chu lok lau poni se a che thei to don lau te lul nen Craig le Jason chuan Ramis chu an lo khoi zum vele zat bokani Craig chuan Ramis a phone chu lain a kwai dak ora a face ID mang chuan a phone in lok chu hongin a bank balance ena a boss chuan poisa alo thun to MT-in a enani mase dollar rukte tlombak alom chuan lowang chuan in chunga lutin police call ta a heta police call chandik tak hi sha theiani lawa chenkha chuan Ramis chunga anje dana chuan police ten an dembik lawang an lama an chan abe se ne angan tia chenkha ve thung chuan Ramis chu an soi sadu tok to ti hin police te enroll a hun to ti hin police call ani an ring ve boka chuti lai chuan pon lama Jason chu Ramis kar chung chingletin poisa emo thil hlu suma chantir thei azong ne ngei turani engma amulo wang chuan Craig-an Ramis a kherbe tlatna kyanga chuan vakalin Ramis ke kor chu a po thlak saka amonga chuan pencil case chu a hno lu ta ni chu anun ron thlak tak zetani Ramis chu a chaw cheto hleya Craig po chuan a kherna chu thlain Jason nen chuan Ramis chu ngai twa zui chuang lovin in chunga chuan an lu san ta a Ramis chuan ni khwa a shemu mal to lova
alaina tum tak zetani ti chuan Jason chuan akor chung Ramis athi senena abo sen luai chu a phela police te po aron thleng chop chil ve ngalani police te chu anlama chan chu khoilama Ramis chu anboi som nga sok soka mase Ramis chuan ni khwa asha to lawangin paramedics lam an kauta a reilawa paramedics lam po ron thlengin ti hartumin an thei topin an han beya mase Ramis chuan achang thei to law ti chuan Ramis Januzi chu darkar khatlai ngai sak ani nu zandar kwale mini som pathuma chuan thia puan ani tani autopsy result changa alandan chuan athi chan chu aluwa an nekrona wangle ashoka to ember chuan an beron lai khan alo chum wangani toxicology test po nei niin athi sena chuan amphetamines le codeine tlema zong mu chwa ania he hian athina athlen ve bok ni nan soya ataksa hian hengdam doite hi engtiangin nge aum cha shelo maila soituang khan damdoi ngol avia wangin miswal pathum te pek nelavin adam doite na changa athi sena lo om anirin oma amairo chu hengdam doite hi athi sena alo om to sa wangin alung phu chu apa ngai ain aphurang dona soisak ani cha khan damdoi khoi ngai lo te ain ahliam tor chu thipui a ol sok donani police chu poi khoina hmuna an thlen ma wangin tunge in nam hnoi ti chu shil shat le chuan an ngai lo Jason le achhian te pani chuan police te hena chuan mani invena lama Ramis chu khoi an ni thuan soya abikin Jason chuan in soifia atum na sa leya Ramis chuan invena chu a cho chwa ma sak thu te asoya mase Ramis amunga khan pencil case arul lutaniya mi pat me chena hoi zonga in ngai sakna athlen mewa wangin mani invena ani chu police chuan anring theilawa Ramisan ahliamte athi puilaya anni pathumin hliam chete po an nei lo chu mani invena ani lo ti chang hleome Jason chuan boina asiam masa a akar siam na man roi min chu tin police te hna chuan achang na sa hleya atu po chuan boina chu lo tuk chhuak poni se tualan that ania an thiam channa tan chuan tuin nge boina chuk chhuak ma sa ti chu apoi mo lawa police chuan Ramis chuan chu mi pa pathum te chu abe ma sakpo an ring lo bokani ti chuan an bathum chuan Ramis atha thu boya chuan rin hlel ber an ni wangin man anita a tumreng wanga tual that ani lawanga rorel sak turin ngenna kortan theluta chaila nei chuan Jason chu ronding chhuakin kamita chuan achunga thil thleng kha aphu ngoi ngoi ani ina cheng ve midang te kha zana pakhat ma anei lo reng reng tin asoya nei chu thilrap thlak tak pakhat chu Ramisa ansoi sakzana an thomrap thlak tak khwalbu ka chenga chhuak zong zong kha an chenom pakhat chuan alo shevek maya mase engma alo te lawani chu nu pakhat khwalbuk omna thanglama cheng chuan Ramisa na titaka ache rong rong ri chu shayin mi padang thinrim au pori te po asheboka korda chuan chunu chuan mi pa pakhat na titak a thei patok pa cheri ka sha a mi pa thinrim orol te atelawangin kal ngai ka tumlo shim shim ti na soya meicha nia kal nai lo kha ata na himbok mase na to che rong rong ri pui thei tu tur police akau sak thei lo kha amakani engpo chuni se heng mi pa pathum te hi tumreng wang ni lawa Ramisa thana thu boya chuan thiam lo chanti ranita a Craig Levy chu kumsari le chanve jail tang turati niya Ryan chu kumko chung tang tura tiniin Jason Colton chu kumsom pathum lungin tang turin kor chuan anchung thu arel sakta ni Ramis Khan malampan aya nungtol niya Ainshat Khan aril rushom ne te kha zule damdoya chaklavin khang thila khan ha damna zonglo se chuan malampanin anun na point atur phalo tur he niya harsanate pehele tlanchha san kantuma zule damdoile khovel thila limna le ha damna kanzon chuan a aya beidon roma kan luta kan nun hi anung to zongin akal zok ti hi he case hian minzirtir moro se harsanate ma chona beileta ne ngei turin ngai thatu zong zong te kadu sakna sangber ka hlana cheu